dor chunga chuan Carol chuan ama ti har theitu turchi damdoile energy drink ta mu theyang zong chu lo e mola chuti lai chuan pon lam tang chuan kong khar chuan rom kik dopa heng boina te hi rei lo ti lian ta thil thleng kha ni a special pakhat chu khovel lama alo le tur chu aron le lama chuan vam boro ka chuan po ke a ke them chu US state sang a chuan tlatara chu chanchin chuan rei lo te nuwa chuan chanchin thar zong chu lua khat veka alien ten min ron ani an ti a mitam zok chuan ke them te chu an khoi ngam mai lova mitam takro chuan lok pui be sein internet lama te chuan zor chuan lo tum ve boka Tucker Center for Disease Control an ho to pa chu chiatona hun pakhata chuan en fiatur le a them te zir chiang turin lo thlenga a ke thema chuan thil nung mak tak radiation chak tak mai po do the chakna nei hi an mu chuaka chu radiation chu chak takin apung theya chu chuan planet dangami ni ti atife ani ale lela ma chuan takar chuan thil ke them chu tumlo te vena khoi pala akuta pema ma senga ma ngai lo chuan akal ji le maya takor chu ho nu chuan a ui hian lo ngura akal san le ngala amut nu a chuan takar chu a thlan ta chiam maya a mel mang te churan in thlak danglam vekin thil dangina maron thlakang mai hian in ria chuti lai chuan nu pui hlui Carol chuan a fa pa Oliver mu mang thalo ane wanga a auri riat chuan rang takin a fa parum lama chuan a thlan pheya a fa pa chu kai thovin na mut pui zuya atu zinga chuan Carol chuan Tucker hnen atangin kol adonga ati ngai lowang takin a fa pa hmu du thuran soya Carol chuan a phalo tu sein phone chu da ngala anua chuan Carol chuan a fa pa Oliver chu school a chuan a thla office lampani na kala Carol hi saiga chi sani akal ko nga chuan a thian thaber mai pen an hen anin mufu a an office lama chuan a thla le a ben hin doctor ni ve thunga ben chuan Carol hne na chuan sarkar in thil serious tak mai thu pan nei thule chian na thlenna hmuna researcher zong ta chu an ban vek thu soya Carol chuan politics mu ta a chen lo thu soin thakar laka lungoi lo thu le thun hnaya dan mak tak mai afa pa kumli nuwa mu aron du thup dan te chu a sei ve thunga Carol chuan office a thlan ve le chuan adam lo en kol lai masaber wendi chu muwa ani chuan a pasal dan mak thu rila ama deuni in anina a ho chu anui fel tak thin khan lo ngura a pasal chuan an ui chu zangaina tel hau lovina that ringot ti rila Carol chuan thil dik lo omani ti ritiam ngala ma se dam toi thar ta chuan zia sak le ta phota tlaila ma chuan Carol le an thenom ta chuan an fa ta chu thi turin an chua puya in pakhata ankal chuan ui na lo ba waka ani tu pa chuan ui zai dam takani thu lo soya kalma en tumlai chuan ui chuan an zinga no pang pakha chu ron zon thlu topa chu no pang chuan nga ma ngai lova a kotin ui hmui chu lo wom beta in ni tu pa chuan ui chu ron hruai ngala no pang chu in liam dawa ma se mela danglam nei ma mu tu rom lem lova anua chuan Carolina chuan an lut khoma no pang te chuan an sweet don te chu an in sem vela an thanom no chuan a fa pom dan chu ninga muzat kalta tang khan amak thu soya chuti lai chuan Oliver chu rum le lama tang chuan ron aw waka Carolina va mu chuan ti samak tak mai akuta tang ron chor chuak chu va mu a atu zinga chuan Carol chuan me che pakhat lau thong taka tlan lai va mu a ti samak tak mai chu bena pe a scientist a thiam pa Steven nen chuan an en tun tur thu lo rila ma se hunala du do na ni te lo ril bok chuti lai chuan virus mak tak mai chu dara mitam tak ni tinan thia ma se chantu manan thasi lo rilo te a chuan emergency meeting an neya thakar chuan virus chu na sa takin dar mek thule mala kan ilo chuan an ram economy na sa takin atlang nem tur thu soya researchers den malak dan tur an zo chuan thakar chuan dar zel lo nan chuan chu virus ven nan virus vek taksa kalu vaccine siam chu chu kongom chuna ni thu soya chuti lai chuan waiter virus kai te chuan an thing pui sem tura chuan virus chu an lo tela hospital chosan nu chuan Carol chuan
chena tur nei lo pakhat kot laia phung zol mi nam boi pui lai chu va mu a office thlen nu chuan Carol chuan Wendy pasal va mu a makka ti le a anu pui mu ma chu ka lo tur tu soya a mela chuan danglam nei ma lan tir lo Carol chuan Wendy chu phone in building lo lu tirin na tia Wendy chu taxi a chuangin au nau nu ina cheng turina kala chumi zan chuan Carol chuan Oliver chu takarne na un man chu palsaka apa ni mia wangin takarin lama kalai chuan mei che pakhan mangang tak mai cho kar ma chuan ron lang thuta Carol chuan break chu rap man rama chu mei che chuan mangang takin tran pui dila til thalo taka thleng thoi don ani tia tila sei chen ma chuan motor pakhatin ron suleng dora Carol chuan chu driver chu thil rap thla taka thlen nu po a mel danglam ei lo chu maka tir le a chumi hmuna police an lo thlen chuan thu hretua tran chu lo tuma ma se chu police chuan ho turin lo rila Carol chuan maka tir le Carol chuan Oliver chu thakarina chuan da a thakar chuan a mel a danglam na eng ma alan tir lo ti hmuwa chumi hnuwa chuan ben nen party changkang takan kala chuta chuan diplomat Bilis anu pui Ludmila le Dr. Yer setenen chuan antiti hawa party zwa chuan ben chuan Carol chu thakoya Carol chuan in thian thatna a chiat du lo wang chuan angki zui le po chu du lova ina lu nu chuan Carol chuan Oliver chu message atona chu tilai chuan kongka chuan thom hria kongka tle ma bon chuan mi papakhat census department atanga zona zo tum ma ba mu a zan thlai taka chu tiang ti chu thil theini na relova ma se Carol chuan kongkhar chu namin rang takin tlan phei ngala kongka chu vakal thei ta ni chu pa chu kalbo vele tamaya chu tilai chuan Oliver chu a thian jin nen ani fiama jin chuan a paum dan chu makati tho soya Oliver pona paum dan chu makati tho sei ve bok a ho nu chuan Oliver chuan thakarin in tur a siam sak lai chu mu a atu zinga chuan Carol chuan mitam tak an mela emotionen ma lan tirlo an tharau lak bonyo tak mai mitam taka mu a office thlen hun chuan ama do thin tu ten appointment an lo cancel vek te versia a makka ti hle Carol chuan Wendy call tuma ma se pasalin lo la in engkim ma that vek tho rila Carol chuan a thil mu te chu an ngai tu awanga whereas in machine te control ani ti rethiama Google information mutuma in lai chuan a secretary thingpui ron pek tum chuan aron ti phuzoka thingpui in man ma chuan benin aron kola ti samak tak maya test na result chu a chu thuron rila Carol chu rang takin leplama chuan a kal ngala Stephen chuan chu vun chu molecular spores chi sang atanga in siam ni in mishing an muthil lain an thluak chu lo luala na an thluaka ngai to na chu ti danglamin an nun phung mu mal lo takena siam an yeti a chumi omzia chu hen an na hlom taklaka in ven na tur chu adamna an hu chu ma chu muthil lo ngai don ani chu ti lai chuan Ludmila chuan ben chu lo phone in a pasalom dan chu makati thuron rila an pathum chuan rang takin Ludmila tin lam chuan pana an kalkonga chuan Carol chuan mitam tak virus thar laka an himna na vaccine lak tum lo in tlar a mu a yersin an thlen chuan khuma mel mang moilo taka taksa lo in thlak danglam chu mu a Carol chuan thala ka tum chuan aram hoyang takpa chu lo thowin aron beizuya ben chuan rang takin years chu anam sana thil tuiril mak tak mai hi luak chuaka athita ni Carol chuan chu tiang boro boy takara chuan a fa pa chu ngai tu a hlea takarina chuan a fa pa roi turin vakala awa thlen chuan a thopui ten an chuan meeting an lo nei me ka rang takin a fa pa chan chin zota takar chuan Oliver chu jin nen fiam thu lo rila Carol chuan oi chielo in chunga chuan Oliver chu zong kola chuti la chuan meeting lo nei mek te ho chuan Carol chuan lo huala Carol chuan a hlawa tlan chiat tum lai chuan thakar chuan lo koi thluwa a chil mang chuan natna chu kai chon ve tuma wani thlak takin nam son thei lawani khongkhar hnung lama chuan tlan chok ngala thenoma chuan chanpui turin awangena ma se ni po chu natna chuan lo kai to a
an tlang kol nu chuan kong zong an lo block vek maya ai sut pha ta ni kara tanga chuan nu chuan nan na kai te chuan an uma kong pui thlen chuan tran pui na dial an tuma tu manan lo ngai sak lo subway station lama chuan a kal zela Carol chu rail chunga chuan a luta passenger mel mang chiang lo hlir chu ka hmulle a chuti lai chuan a phone ron ria a fa Oliver message ania chan chuak turin ron nge na ta karin khoya mani thokruwa a thuruk na relo ani an zinga passenger pakhat chuan natna kai ve lo thu aron rila natna kai ve lo thu le an vai chuan emotion nei lo angin an oma a chan chu natna kai hoin an ngai sak lo nan le ni po chu tiang om ve tur chuan rila natna kai ho chu rualin an ron lut thuta Carol le passenger dang te chu rail top lama chuan an tlan phe khala kongka chong khar zuya natna kai pakhat chuan kongka ti chiat ma chuan emergency button chuan met mana rail tlan lai chu ding chota Carol chuan hnung kong khar chu honga a zong chuak nga lani station locker room a thlen ma chu tlan chara awa thlen chuan a hmun veng tu silai chu hmu a ala a chulai ga chuan Carol chu rom pana a hlau thone ma wangin silai chuan a kap pala silai chu pain station le lama pan nga la nanna vei to anga om tum chuan a mel chu danglam lo tir tuma kong pui wa thlen chuan police in natna la kai ve lo te chu vaccine la tura an nor lui lai chu ka hmu a chu thakarin mi zong natna kai thei tura a bum na ani chuti lai chuan police natna kai lo pakhatin Carol maya thana wa hmu chuan rang taka kalbo turin lo rila a chan chu a thana wangin mi in an hriat thei don wangani Carol chu kal sona a thanam nu awatong fule a vaccine chu pe ka tuma ma se Carol chu lak to thu lo rila Carol chu te karina chuan akala ma se tu man lo om lo a chole ma chuan Oliver tan message chu chi a ona chuan mitam takin in ngai zong in ti lum tum lai chu lo clear thupa Carol chu Belsa Manson a thlen ma chu kal zela chulai phuna chuan Ben le Steven ten tes an la nei me kani an soi ho nu chuan Ben chuan Carol chu fa pa zon pui tur chuan tutlung na siama chuti lai chuan Stephen le assistant chu Marilena for the triksa virus dam doi vala kan tuma nanna chuan lo kai ve reng the wangin muthulo turin an in veng bok chuti lai chuan Belsa chu lo kira Ludmila chuan alo kwa ma se Belis chuan nanna kai to wangin mi an lo lu le lawa veng tu te chu in chung a lo tira Vane thak takin chung zong chu Carol le midang te chuan security camera tangin an lo mu veka kong khar hnung laman chuaka kong an thlen chuan Wendy chu nanna kai to police ho in an lo ruai luya Wendy chuan beile de tuma ma se atne ngang lovani ang group an in tender no chuan Carol le Ben te chuan Wendy tu soi chu an soi zuya chu tan hria chua chu Wendy taksa chuan engtinemo natna kai theilo na ne ni an patni chuan police rong chua ta mu chuan hmu a car chu an la a Carol office lam an pan zuya Wendy medical profile anina Ben chuan Wendy chu thuak lam natna ane wangin natna kai ve theilo lo ni a Ben chuan Stephen chu a thil hriat thar hrilin a bezuya chuti lai chuan Carol chuan Oliver ne na tangin message adonga Baltimore a pi te na thuru kani thurun thrila Carol chuan Ben ne na chuan nanna kai to ti chu hrila Ben chuan engkim ma thatle tur thu tiama anu chuan Ben chuan motor chu mi ang maya khal kwal velin kongan dan na te chu sutlang boya anu chuan Ben chuan Carol chu police na man lai tak chuan tlan che turin thia Carol chu ke na kala police in an lo ti din chuan ID chu mu a mela danglam na lan tir lo wang chuan an kal tir ve maya Carol chu station thleng zuya Baltimore lama kal tur rela chuan a luta bathroom a bir zuya rei takamut lo chuan ama ngongoron nei chana thilni lo pui te chu muin dar thlang chuan ama ve kena anung lama ron be tum lai te chu hmu a ahun takaron har chuak le lava kongka chu honga ji na hmu zuya ani chuan a chung te chan to thu le
Carol chu chung te ni to turun soya muhil turin atia Carol chu na mutur thule ama om huna chaw mutur thulu rila Baltimore an thlen nu chuan jin chuan Carolina taksa tanga ti sa a khok lai vel chu mu a ring hlel zuya thakar chuan Carol emotion nei lo anga om chu lo ringin jin ta chu anu ina chuan roi ho a Oliver chu awa mai lo Carol chu chung kop mua chuan lema chang chun zom zela ben nen tanga kola dan nu chuan a secretary angin na bia atu soite chu kot nei na soya thakar chu na wangin a thowa Carol chuan chu hunrem changa la in Oliver chu zong kola anu a chuan room pakhat Oliver chu mu a atir chuan an pahni chuan an tim ru hle a ma se Carolyn trong kam lung ko heteu takaron ti ta ka chuan anin ko ta cho ya Oliver chuan ni tina muthin thule alain thak ve ngai lo thur rila amu theilo na dam doi e wang chuan ataksa chuan chung dan na chu ain siam ve theilo ni ti arhethiam mala jin chuan am pahni chuan avamana ma se Carol chuan ol sam takin anam sona afa panen chuan man mo takin an chuak zuini an chuak lai chu takhar chuan kong khar tang chuan lo muwa ava zui ngala Oliver chuan warehouse man tolwa kong khar chia chu muwa ta chuan an biru zuya takhar chu ta chuan lo lu de a Carol chu kong kalama luruk zal tum lai chuan takhar chuan hnunglam tang chuan ran rek chota Oliver chuan hnunglam tang chuan apa chu thirin ron vo a tlan chen na hun an nei pa ta ani Carol le Oliver te chu department store tu ma omlo na chuan an biru a dam doi danala ma chuan injection pakhathi amu a Oliver chu rilin alo muhil palani chuan arang theyang bera alung zon chiu tu chuan rila e turan zon lai chuan ben chuan alo phona anom na huna chuan an ron thoi wat tur thurun rila anu in phone man boy lai chuan Oliver chuan kongka pakhat abul vela tisen kain nuai omna lai chu bapana ma seva nei thak takin a hon ma chuan Carol chuan avadang mana ama jok chu a chunga chuan lu zuin mitam takan taksa in thak dang lam tura chuata lo mu chu mu a anjinga chuan police po om ve ni Carol chuan film kur taka va nain an silai chu la in rang takin tlan chuaka kong khar chu nei tolo turin ril zuya ben an ha chung chuan darkar tam taka liama Oliver muthilai chuan Carol chuan amma ti hartu turchi dam doile energy drink ta mu theyang zong chu lo emol mula ma se chu chuna tran pui zo lova Carol chu mutlu ta thova chu ti lai chuan room chunga nan na kai to ta chu lo harin kongka ron lu tu min ron chum dot dota chu thom chuan Oliver chu ron ti hara anu mutlu lai chu arang theyang bera va panin avati har ngala ataksa in thak dang lamman lo ra mani Carol chuan taksa ti samak tak chu sil thla a badroom atanga chua chuan ben lo thleng chu amu a ben po chuan na chalo kai ve ni ti ria a ben chuan new society chu zom ve turin ti a Carol chuan hlau tak chung silai in tina ben chuan kongka chu ahong ta thova nana kai to ho chu an ron chuaka nana kai ve thilo chuan huat thu sein Oliver chuan koka Oliver chu manan tum hala Carol chuan silai chuan amal te na kapa ma se ben chu that lovina ke a chuan a kap liama an tlan chuak zui ngalani bona chuan ben kar chu mangin an tlan chia a Carol chuan chak takin motor chu khala sefen ne na tangin phone call adonga helicopter in a lung han mun tur rila kongpuan thlen chuan motor te chuan an ron huala anin suwa ni khoshelovin oma danna khai to mitam tak chuan motor chu an ron bor ngala Oliver chuan ram takin kongka kal ngala Carol chu a soi har ngal bok mi pakhat chuan motor glass ron ti chiat ma chuan an tlan chepmana motor chunga te chuan a then chuan lona Carol chuan miang maya chak taka khal lein thil te chu sukwala police motor te chuan an motor chu an ron su dota ama beitu te chu dor kongkala ma chuan an thlok phei duala vane thak takin motor chu chelo lova
Stephen in phone atanga an kalna lam tura ron soya chuan Carol chuan a khal chun zom zela mi pakhat chuan petrol bom mang chong kar choron voma Carol chuan motor kang chung chuan a khal chun zom thowa building dinglama parking lot an thlen ma chotlan zela ban pakhat chu was su chora Carol le Oliver te chu rang taka chuak ngalin elevator laman pan ngala nelma te chuan an man trepa an nim san theya kongka chu in kharin in chung zon lam chuan thleng chawa 7 le thopui te chuan helicopter chuan an ron chana huning mo chen lian nu chuan US pon lamami scientist te chuan vaccine chuan siam chuaka vaccine siam chuak tura scientist poimo ber mai Stephen chuan vaccine la te chuan hun kal towa thil thleng chu an threng don lo ni ti in press te chu rila chuti lai chuan Carol chuan jin chu fa la in ben nen chuan an loin kop to a no pang te school kal turin an chuaka ben chuan newspaper a mi ringna solna ra thlak takan ti chan chin in ziak chung chang angai tan chu soya Carol chuan alien hoin in remna an dua anga yani